Umm batch hnihna te an ni a ngawi rawh hei ih an buai a nih hi aw ngawi an la zo thei lo hei pirin pawhin la seh thei lo a seh pawh thei lo a har pakhatna nih chu har dawn mang e aw a fian pawh seh pawh thei lo a nia umm hei hi pi lili a ni a pi thiani nen in inhnaih lutuk in intibuai ang umm Merlin ni aw pi Christian leh Zothani te. Umm awle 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 an thiam e ehe pirinpui a thauh ta hlauh mai a van pawi e aw pakhat na tura kan hual heta Zothani lo thauh leh a aw Merlin ni tunah chuan pakhatna dinhmun a luah mek a umm hei hi pi Lili aw a thauh a van pawi hmanhmawh suh aw pakhatna i ni dawn nia aw ding tawp rawh. Umm heta hi aw pi Christina aw khutah pi Manlian in lo thlauh leh umm pi Christina i aw i then hrim hrim chuan pahnihna i ni dawn awle awle hmanhmawh suh hmanhmawh suh aw a uluk a nia hei amah chu nia aw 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 a phone nasa lutuk Ngawi rawh ngawi rawh ding tawp rawh ding ding rih rawh a tla palh hlauh ang a tla dawn nui lo la nui lo la aw a nuih khan a phone thin a aw le umm aw thleng tep thleng tep thleng tep thleng tep thleng tep aw thleng ta pahnihna.